ole ka thon thu chiar lo ngai thatu te chibai le ve kule tun chu ma chuan lal fanu phir u nau te chanchin ngai nom em mai kalau soi do na ni man lai hian lal ram pakhata hian lal fanu phir u nau hi an oma alo piang chuak ma sa jo khrizai chuan samrang ka chak rung moi em mai hi aneya alo piang chuak nu nung jok lal fanu silvi ro chuan silver rong sam aron nei ve thunga ni man lai thon thu changa an lo soi chin dan chuan lal fanu rang ka chak rong sam nei tu jok chu lal thu thleng ro chun tu tur ani a lal fanu silver rong sam nei tu jok ro chu mi te chuan mi chuang ang maya ngain an ngai sak ve ngai lavani chutiang chia chuan lal fanu khrisai le lal fanu silvi chunga po chuan alo thleng ve ta a lal fanu rang ka chak rong sam nei tu jok khrichi chu mitin chuan an ngai na in achunga chuan an tha em veka athil man tu reng te po chu rang ka chak tha ber chi atanga siam vek ni in acha the ang bera en kolani a chutiang chu ani la in lal fanu silvi ero chuan ngai sak tu le ngai na tu po anei velawa athil man turatan te po chuan silver changa siam vek thil te an man tir thina eng thil po ti don che a unaw nu khrizai anglo tak mai in tu ma ngai sak a hlo ve ngai reng lavani chu wangin lal fanu silvi chuan a unaw nu khrizai ang ni ve chu achak thei ema a unaw nu khrizai anga mi ngai sak ni ve te du sakna dun ve te chu achak thei hle thina ni lal fanu khrizai chuan a unaw nu silvi chu a mangai ema amai ro chu lal fanu ani na anga amo phurna hlen chwa tur te thil dang ti tur chul anga thin awangin a unaw nu silvi bula chuan hun a mang tam thei thin lawa chu wangin lal fanu silvi chu a khuwa a har thinin ma ni in da shan na le khu har na in a ril ru chu alo khat chan ta ni hun te local zelin lal fanu phir unaw te chuan an kum som pariana pian cham an lo thleng ve don ta a lal chung kwa te chuan an unawa an pian cham chu ro pui takalom sak an tuma chumi huna po chuan nidang ang thawin lal fanu khrizai chu mi zong te ngai ven le du sak ron alo ni le ta a lal fanu silvi ro chuan ngai sak tu le du sak tu po anei ve le talawa kil khata chuan lo ve in a ril ru chu a shom ema a unaw nu in mi te du sak na tin reng adon laya tu ma ngai sak na adong ve reng lo mai chuan ril runat na satak mai nei tirin an pian chamlom na party a telve po chu nuama ti ve talawa kil khata chuan ril ru shom tak le in kil toi em mai hian alo ding ngoi ve renga hun engemaw chen hnuwa phe chuan chu party na chuan telve chu nuam ati talawa tu ma chuan an ngai sak ve lawa wang chuan ngoi rengin lal ina tang chuan akal chuak ta ni lal fanu silvi chu ril runa le shom ti em mai chuan khola ya chuan ama chuan la kwa la atum reng wang po ni lavin mun pakhat hi awa thleng ta hlol maya chulai mun chu doi thil vel an zorna mun black market hi alo ni reng maya chulai muna an thil zor vel te chu silvi chuan makti tak mai hian a han en kwal vela rang ka chak jungbun hi awa mu fu ta a chu rang ka chak jungbun chuan amitalata ema chu rang ka chak jungbun chuan silvi mi chu ala hle ni ti azwar tu nu chuan alo she thiama chu rang ka chak jungbun chu silvi chuan awat hle ani ti azwar tu nu chuan alo she thiama silvi ne na chuan chu jungbun chu le thei ani thu le ma che amana to deu thu te alo shila silvi chuan rang ka chak thil shim te
nei ve thei achak em wang chuan chu jungbun chu lei adu ta a apoisa nei zong te chu la chuakin jungbun zwar tu chu apeta a chu rangkachak jungbun chu alei ve ta ni Silvi in asian mi alo chu rangkachak jungbuna chuan kumza lai mai tang tu tharau hi alo cheng reng mai hi alo ni a Silvi in chu rangkachak jungbun chu alei ve le chuan chu tharau saltang chu chua zalenin alo omta a chu tharau chuan Silvi hne na chuan iril ruwa ithil ngai tua te kha kalau she thei ve kani lal fanu rangkachak rong sam nei tu ini theina turin ka chanpui don che ni chu ithil min ti sakawanga ka rul le na tur che ni ang ti in asoita a lal fanu Silvi chuan nilave chu tiang chu iti ngai lawang tu nge moi ni reng le ithil soi khan omzia nei mi alavania o ingai ang khan mi alavani ti in alo soi nia ni a chu tharau chuan kathil soi chuan omzia ane lo tak takamo ani le idam chung zonga silver samrong nei tu lal fanu ni le mi ten an ngai sak ve reng lo ni hi idu reng ti na nyang mo ti in alo soi le ta a lal fanu Silvi chuan chu tharau chu ring hel deuh viau ma sela athil han soi vel dan chuan aril ru chu a hne ve tan ta dewa chu tharau chuan Silvi hne na chuan athil du te anei theina tura a chanpui thei thu soin inrem siam na nei pui turin Silvi chu asom ta a Silvi chuan ngai tua chiang lovin alo rem ti ve ngal maya chu tharau chu inrem siam na anei pui ta ni chu tharau chuan Silvi chu dam doi tui engemaw hi apeta a kha dam doi tui khan in bualanga ama khan magic thil ti theina awma wangin rangkachak rong sam nei tu rangkachak lal fanu iloni ve to mai do na ni ti in ashil ta ni Silvi chuan phur em ai hian chu dam doi tui chu alo la a ain bualna tur tuya chuan azuk delta a chu vele chuan ain bualna chotol chu magic chotula hian alo changa achunga chuan lal fanu Silvi chu lutin ain bual ta a ma se lal fanu Silvi in asiat mi alo chu thil chuan ama chau chuan na thok lovin a u nau nu khrisai chunga po chuan na alo thok tel ve reng mai ani chu magic chotola ain bual zo hnuwa chuan ama chau chu in thlak danglam tura lal fanu Silvi chuan alo in ngaya ma se abe se lo tak main chu thil chuan a u nau nu khrisai po chu alo hmong tel ve reng maya ama samrung rangkachak runga ain thlak vele chuan a u nau nu khrisai samrung po chu silver rungin alo in thlak danglam ve dai mai ani chu tiang chu thilum dan alo ni ta ka chuan rangkachak rung sam nei tu alo ni to wangin lal fanu Silvi chu lal thuthleng ro chun tu turatana puan alo ni ta a u nau nu khrisai din mun tur chu ama chuan alwa ta thung ani lal fanu Silvi chu rangkachak rung sam nei tu lal fanu alo ni to wang le lal thuthleng ro chun tu tur ani to wang chuan mi tu po mai chuan an ngai sak em vek to a du sak na tin reng chu adong ve chan ta a chu eina tur do kan le thuthleng te man ro dang zong te po chu rangkachak manga siam vek ani to a amut na tur a khum te po chu rangkachak thaber manga siam alo ni to ni lal fanu Silvi chuan alo ni chak em le ao em shin din mun alo luata ka wang chuan nuama ti in ahlim em a tuna chuan Silvi chu khoi hmuna po kal se mi zong te mi chu ala em zel to a ma se lal thuthleng ro chun tu tur lal fanu ani to mia wang chuan lal chung ko inrel bol dan thil te le ram inrel bol dan thil te
thil chi sang sang a zir ve zel alo ngai ta a chung amo phurna thar chi sang sang te chuan atimang angin ha thlak ati chan ta hle mai ani Sylvie chu nasa taka inzirin ati tur amo phurna te chu a hlen ve thei sham sham zela ma che han che chuwa chang te anei le thina chutiang huna te chuan apa chuan alo haule buan zela film khur ve deuh ta che engtin nge khatiang te chuan lal thuthleng ro chun tu tur ini theite lulang ni I unaw nu krisa yi itluklaw mai ti te in a haw thina ni Sylvie chuan alo ni chak em thin nun chu nuam ati ta reng lo maya chu amo phurna thar le ani na thar chuan anun chu ati che pin phur ritlian tak nei ang mayin ain sheta hiala ajil ru topic lu tuk chu ti kian tumin pun lama te a hankal chuaka ama chawa hun man chu achak ema ma se tuna chuan lal fanu rang kachak rong sam nei tu lal thuthleng ro chun tu tur chu ani to mia wangin akal nalama pianga chuan mi zong te mitlak na le ngai ven ani zel to mai si a chu wangin ajil ru han ti thovena mani a han ompo chu atan thil thei ani ta reng lawani Sylvie iri ru shi omle topic lu tuk chu apin tan hlui lama chol hadam tumin akal ta ringot maya ma che apin tan chunga a han lo chuan a khuma chuan a unaw nu khrisai chu alo mu hil bum maya chu chuan lal fanu Sylvie chu a thongin mak ati ema a unaw nu chu alo hara Sylvie nang mai ni ti in amit nuai deuh cha chung chuan arun bia a ama kha chuan khrisai po chuan lal thuthleng ro chun tu tur ni a mi zong ten an ngai ven ron ni le mo phurna tam tak mai te chu har sa ti in phur ritlian tak phur anga alawin ngai ve reng thina a unaw nu Sylvie ne na an ni na le an din mun anin thleng hnu a silver lal fanu alo ni ve tak hnuwa ero chuan tuma chimbuai tu nei lawa pindana hanmut zal mai te chu nuama ti in hadam thlak ati ema ama ero chu achang chuan Sylvie ang thawin mi ten an ngai ven ve ngai mi alo le tu ba ngai sak a hlo lo chu kho har chang le shiom han ti em chang ti anei ve thina chu wangin ama a unaw nu Sylvie I lo om thin tan tur te ajil ruput mang tur om ang te chu a she thiam ve ta war mai ani khrisai chuan Sylvie ne na chuan unaw nu tunma khan nangma chawin ikhwa a harin imal em thin don ti tuna hian kalau she thiam ve chi ani kalau ngai sak tok thin lo che wang te khan min ngai dam sha mang che ti in mitui la zoi chungin ngai dam adil ta a Sylvie chuan nilove unaw nu ngai dam min di langai hleinem keibo hian ipur lo ri thin tur zia te ilo ha thin tur zia te kalau ngai tua pui pha ngai bik mia hleinem che tuna idin huna kadin ve hnuwa chau hian chung chu ka she thiam ve chau zo kalom ti in alo soi ve a an unaw chuan lung chedak le lim tak chung chi chuan anin kwa ta a chuti lai chuan thlarau kha an bula chuan arun lang ta thuta kalom pui hle mai che u tuna chuan kalaka ileiba laturin kalau kalani hi ti in arun soi ta a ama a injem siam na an lo siam tu angin thlarau chu Sylvie ne na athil phut te laturin alo kal hi alo ni a thlarau chuan Sylvie ne na chuan kathil du chu I unaw nu khrisai hi ni ti in arun soi tamaya Sylvie chuan nilo engtin nge chu tiang chu ni theyang alo ti tuara thlarau chuan ma che inrem siam na kan nei dun to lom kathil du chu I unaw nu hi ni a chu wangin kalange don ani ti in asoi vele ta a lal fanu Sylvie chuan ma che ani hi ka unaw nu ni hi ka unaw nu hi
engtin mai iti tura nilovang alo ti vele a chuta chuan thlarau chu athin rim ta em a nang hian kanin rem siam na bo chia ti tumani mo ati a Monsar lian em maya ain ti chang ta a lalfanu krisi chu ti lui na manga lak lui tumin a ta a chu vele chuan krisi le silvi chu lau em in an tlan cheta dora lal ro rel na hmuna an tlan lu dun ta ni sipai ho te chuan chu rang ka chak rung Monsar lian em mai chu lo bei le an tuma ma se Monsar lian le shol em mai chuan ol samte in ama lo bei le tum tu te chu alo pai leng dor zela tu ma chuan bei le po an tum ngam talawa lau em mai hian an lo thlir thapa Monsar chuan lalfanu khrisai chu amanta a Silvi chu amang angin ain chhir ta em a keima thiam lo vek hi ni e kamma kalau sia lutuk wanga ni ka unaw nu chunga thleng tur hi lo ngai tua lok ve ni lang chuan hetiang thil hi a thleng lo tur ti in a chap zoya chuti lai chuan thlara win a hne na magic dam doi tuya pe kha angai tua chuak ta a he magic dam doi tui hi tlem te ala omani hi tuna chuan ka unaw nu hi azalen na tur ani don pho chuan ke hian tuna kanina le kadin hun hi kamamo hleinem chu wangin silver lalfanu ni le jok chu kaduani ati a chu silver dam do tu chuan alua chuan a han le ta a asam rong chu silver ronga alawin thak danglam le ta ni chu vele chuan lalfanu krisa I samrong po chu rang ka chaka alawin thak danglam vele ta ngala chu tiang chu alawni ta ka chuan tharau Monsar lian ta kalau chang ta chuan Krisai chu alalui theidon tolawa achan chu Silvi ne na anim biak rem na khan Silvi ne na changa silver thil chau la turin thu an lo tia mani Silvi chuan Monsar ne na chuan tu na chuan silver rong sam nei tu jok kalau ni le to wangin keima jok hi ka unaw nu aya chuan min lak mai angai ani ti in asoita a chuti lai chuan Monsar chu thlarawa khan alo chang le to a thlaraw hmel chu alo mu vele chuan lal chuan nang hi keini lal chung kwa hote min thla tu ber hi ani tiro ti in alo zota thlaraw chuan o ni e kaming chu firpol ani in helai hmuna lal masaber hi kanilom chuan rang ka chak rong sam nei tu lalfanu chawin lal thuthleng an ro chun theidon ani ti a thon thu lo phwa chuak tu po kha keima hi kani e khatiang thu thudik lo soya mi te ka bum wang khan ka thi nuwa chuan shem ni in zungbun chunga khan min tan tir ta ni chu ka ta na hmuna tang chuan silver rong sam nei tu lalfanu emo lalfapa emo chawin min chwa zalen theidona lalfanu Silvi in min chwa zalen nuwa arir ruput mangte ka hansha nuwa khan ka thil lo ti dik lo zia te ka she chuak ta a kha ka thon thu phwa chopa wang khan ka thla kal zel te hi har sat na nasata kalo siam sakreng chawani ti ka shia thiam pha ta a chu wangin he thil hi karwa man ta a in unawa inin shia thiam ton theina tur le ka thon thu phwa chop mai ani ti in he na hian ka puan chua theina turin he vem hi ka khel ta ni hi ti in aron soi ta ni chu tianga thlaraw thu soi te an han sha nuwa chuan lalpo chu afanu pahni te chunga chuan ain thiam lo ve ta em a ani chuan shillong na kha dot mai lo ni ti na ni mo ka fanu te u thil kalau sha thiam lo wangin in pahni hian rilruna le shi om takin kalau siam chawani hi khongain min ngai dam sha mang cheu ati a ti chuan an zawai chuan an hlim tlang ta hle a pon lam lan dan mai chu apoi mo lovin engti nama anilawani ti an she thiam tlang ta a
lalfanu Silvi le lalfanu Krisai chuan an pahnih chuan an lalrama chuan ro an rel dun ta a an lalram mipui te tan chuan ro rel tu thatak ni in an dam chung hun chu lim takin an hmang ta zel ani ole ka thon thu chiar atop thlenga in langai thla ka wangin in zawai chunga lom thu ka soile e kan thon thungai thlak ta ka tang khan kengi po hian zirtur tam tak kan nein ka hria mi te an din hun anga kan din ve phot lo chuan mi te din hun te kan che thiam lo fo thina mi ten eng thil nge an ton ti te an chunga eng thil nge thleng ti te kan hriat pui ve ani si lo chuan mi chunga ngai dan lo siam ve ngut te mi chan chin a thalo zonga lo soi mai mai te hi ke ni chuan kan ching ve lo don nia